Kum zabi liam fe tawhah khan kan Lalpa Isua Krista chu Kraws-ah thiin phum a lo ni tawh a. Tichuan, ni thum hnuah tho lehin vanah a lawn a. Chumi zarah chuan chhandamna kan lo changin piangthar dinhmun kan lo nei thei ta a. He zirtirna hi Kristian tawh phawt chuan kan hre vekin a rinawm a, kan tan chuan malsawmna a ni ngawt a ni. Piantharna hi mahni inngaihtuah thlamuan chawpna a ni lo tih erawh kan hriat hmasak ber phawt a ngai. Pathian ṭih hi piangthar te ze ropui pakhat a ni a. Pathian ṭih tih awmzia chu Pathian duhzawng tih leh Pathian duh lo zawng tih loh tihna a ni mai bawk. Mi piangthar dik tak chuan sual a hransan tur a ni tih hi piantharna tum a ni. Thil tha ti chunga thil tha lo i tih tho chuan awmzia a awm nep khawp ang. Chhandam nihna hi mahni ngaia lo chan lam a ni lo va, khawngaihna pawh sual pawmzamna a ni lo bawk. I ngaihdan leh i inngaihtuah thlamuan avanga chhandam i ni dawn lo bawk. Thil tha i tih avanga chhandam pawh i la ni chuang lo cheu. Tho leh nun i neih nan Isua Krista chuan chhandam hna a thawk mai zawk a ni. Mahni ngaihdana lo inngaihtuah thlamuang ve em em. Tho leh nun, sual thinthlakna nun nei si lo hi an tam teh a ni. Bawhchhiatna avangin misual kan ni a. Chuta tanga chhan chhuak tur chein Isua Krista a rawn inpe a. A thisen a rawn hlan a ni satliah ngawt lo. I sualna zawng zawng kha amah inbelin a phur ta vek a ni. I sualna chu a sualna a lo ni ta tihna a nih chu. Kan sual a phurh chu Kraws a putpui a, an khenbehna pawh a la phur zel a. A thihpui ta thak a, tichuan thlana an phumna pawh a la chhawm zel a. A awmzia chu kan chua zawng zawng kha a lei taksa rualin an phum bo ve ta tihna a ni. Chu chu baptisma dik tak a ni bawk. Ni thum phum a nih hnuah Isua Krista chu a tho leh ta a. Mahse a lei taksa a nihna kha a thawhpui tawh lo va ni. Pathian famkim nihna leh thianghlimna-in a rawn tho ta. I sual a phurh pawh kha thawhpui tawh miah lo va, thlanah khan a hnut chhiah ta vek zawk a ni. Hei hi a ni, a thih ruala kan thihna leh a thawh leh ruala kan thawh lehna chu Isua Krista khan nun i neih nan i ai a awh a, tlanna hna a thawk zo va, a thihna kha Pathian chuan i thihna a pawm a. A thawhlehna pawh i thawhlehna a pawm ta a ni. Ngaihdamna leh thianghlimna kan chan hi Pathian thinlung lam daih a ni. Kan pianthar hian kan thianghlim nghal ta vuk e tihna lam a ni lo. Thianghlim zel tura Pathian ṭiha a hnena tluk luh lam zawk a ni. Mahse, piangthar inti ve si leh thlamuang inti ve sung sia sual i la khawih cheu a nih chuan thawhlehna awmzia i la man lo tihna pawh a ni thei ang. Inchhirna leh inthiam lohna nei map lo chunga sual lam i la awn zel a nih phei chuan i piangthar lo tawp te pawh a ni maithei. Piangthar chu thawh lehna nun neitu a ni a, tho leh nun neitu chuan thianghlimna kawng a zawh thin. Thianghlimna kawng i zawh duh miah loh chuan i chan chu a sa a na tih te pawh a ni maithei thei bawk a ni. Chuvangin, thawhlehna nun neitute hi mi piangthar dik takte chu an ni tih hria ilang. Kan piangthar em? Kan lo inngaihtuah thlamuang ve chawp mai em tih kha ngun taka mahni nun theuh kan inchhut a pawimawh awm e.